Kala hari thaler chunga an thlo lain an thlon engine a boina an tok ta nomti taka shimdona thila an jin chuana chu an beisi angin a kal rengem an tlakna tangin dam kuchuk pawni se hlawm hma chhun tur dang ala om fo hlemu tak tura tanpui tu zonga awa chualo thei ani talo huna lema hlem tur din mun a thalo tul tul chan chuan ni vat lo chuan an hlem tur lovin an boral meidon Carl Du Plessis hi South Africa Travelling Company pakata an executive director ania Johannesburg anupuile afano pangtete pani nen an chenga Vin hian a team tenen an sumdona ti lanan promotional tour of Botswana program hangin hlona in an jin chuak don ani Carl chin pa hi nebrorek ni in sarbin nam ania Botswana ai hian anupuinen an cheng ve thunga a business partner ani mai pilama Carl nen hian in thin hai tak ani bok midang an lo lang vele a an ni hi Mike le Linet Nicolik ni in nu patuak thar in nei lim ani a hun thira beisin eng tak nei mek an ni Linet hi Botswana mi ni in a pasal Mike hi an chen pa nep ang thowa Serbia mi ani a Mike hi chu veitam tak thlona te chia hian lo chu awato thina wangin atan chon thildang lam awm lem lova Linet tan ero tilol sam ani lem lo rilundum lo le thamu zan lo chuan thlona chunga chuan alut ve ta thowa thlona engine an tinunga an tumram pantur chuan an thlok chuk ta tuma hian Botswana ram khupui gaboro na tangin melzaru ka hla palian lo tak maunang ti chu an pandon ani darka ni chung thotur ni in kovel huap wa thaler zawal eming thang tak mai kala hari thaler chu an thlokan ngai don ani atira chuan an tuang view mai midang zong chuan an thlona chunga chuan in tur chi hrang hrang te cholamin fiam tunen an rilelu a ngai that lo na emo num ti lo na rel ro an pulova an ma engi lo thling don an hrahek lo chuti lai Linet ero athla amung hlei theilova a pasal Mike chuan hadam tak om turin an hril le ngot thin na a omji ero ani tamlem lo dar khat le chan vevel an thlok ta thlamuan lo sanak lain Linet chuan an thlona chuan thilfel lo awa muta hlau mai thlona thla tang chuan oila lo lik na sa hle ani ti alwa mu a rang takin nep chu a hrilvat nepan anen ve chuan engine atanga oil leak chu a thlakar atangin alo chik chuk ani ti le thil sati ani hau lo ti hri in an pilot costa chu rang takin a hri tir ngala pilot chuan hadam taka tur le seat belt threng thaturin alo hril maya mase pilot costa po chuan ngai thango chi ani lo ti chu a hre chiang hle oila kang chak ema wang chuan rang takin engine pakhat chok chu an off vat angai ni ti a hri a oila lon ral vai chuan engine chuan ana tho tur ang thok theilowin chu chuan kang mai ati chuk the ni ti a hri a du thlan tur dang anei lo ani chutia engine pakhat chok an off ta ka chuan Mike chu a hlau thong hle a mase Linet jok chuan alo beng dai vele thung chuan engine pakhat chok mang chuan thona chu khal alo ngai ta anina taka chuan engine pakhat chok mang po hian pangai taka thlok thei turangai ani a mase helai mun kala hari thaler salutuk boro pon box hi chu mundang nen khai kin chi ani lawa chuta passenger fulin an la chung buk nen an be sei ai chuan an thlona chuan leilam apan chak tatlat mai rang taka an tum vat lo chuan an thlona chu atla don ti a cheng ta pilot costa chuan air traffic control tower nai ber biak po an tuma anom na lai shila an tum the tur nai ber ko mo tura biak atum ani chumi pain abula thu Carl nena chuan an tum the na tur mun lo jong ko turin ti bok vanai thak takin costa chuan radio mang chuan ATC a duty te chu ape pop thei hlau maya mase an long chung reilo an tum na mun tur an shil chiat ma chuan van tui thak takin an radio chuan signal a hlau le tatlat mai an thlona chu an hem chakna samai si tuna chuan an mang angin du thlan tur dang om talo an tum vat lo chuan an thlona atla don tho thowa ama le ami pu te chu an thivek don ti pilot chuan a chiang si dam chuna translate te tal om bei sein crash landing tur chuan pilot costa chu a in bot sei ta pathian na himna dila tum trai bak ti thei om talo an thlona chuan chak takin leilam chu apan fo a
Kalahari thalera ramsa te chu thlawna ri awang chuan chia in an tlandar chum bok lei chu lo hnai tuala chuti lai chuan peilot chu an auturin an lu chu an kut pahnia chebeta kunhiam tur chuan aron ti tuara chu kalahari thaler zau taka chuan an thlawna chu atlata thlawna kang hlu kara chuan kal chu aron har hlol mai linit po lo ladam chu tingin mic po chu aron har hlol maya thlawna kang vut kara chuan arang taka inthir filim angai ani ti an ria thlawna fuel awang chuan englai po an thlawna chu pok thei reng ani an zinga chuan nep an hmove talo an han hoi kwal chuan nep chu thlawna chunga chuan nuna nei to lo ang mai chuan alo la thua rang takin thlawna tang chuan an zon chok hala an han mut thati hnu chuan nep chu aron tha chok khok mai vani thak takin ani po chu alo la dam ni khosalawin alo om mai alo ni chuti rualin an din hun ero athalo tak setani karle mai te po limna tak an tur ve boka lenit chuan an hungjang ru soin aban veilam akang chena sa hle a ashina thazam akang che hiala rang taka dam doi thiam ten an in kola ngai ni tuna chu limna tak tur ma se thlona tla tang an dam chok lap ania hina chu avoi khatnan an pumpel ta chuti rualin abak ala tam vi mai dam doi ma en kol an ni vat lo chuan englai po chat tlamei thei an reng tho dam kimin an le angem le anti le masakbar tu chu rang theng bara tan pi tu ko chu ani masen radio chu thlona ka nga chun alo ka china sa hle mai alo ni passenger te chuan be chin pakhat anania an emergency transmitter chu ani an transmitter signal chu midangin lo manin an om lu chu an lo chui chuk nga ti chuan tan pi tu te chuan an lo panin an lo tan pi don ani chu an be sei ni chun chu ani lai lo ni ya ko thim don roita tan pi tu mel reng alo rang thei lo du lo te ma se churai thler mun ral mo lo lu tu ka chuan zan hun an mana tul don ani mel ta si zanaram sa om laka anim theinan me an chep e na tula mai chu an hoi kuala an thlona tlak na mun thingbuk om dan ta chu i te te ri du na le chen du na mun tak ani ria chu mi pi alama chuan seke bak nei le sai te po helai mun a hin an tam hle ti an rabok chu holaka an him theinan ko en lai ngeya an mo tur la khom vat chu atul tak zet ani zana lo thlenga ram seko ham tak te chu tom na atang chuan lo chuakin thom anon nei tan ta chung thom ri chu an tan chuan hriat no mani ho lo aina chenin helai mun a hian an mi ko lo ti chu an hei bi kho lova an tan chuan thlamo taka ukun man chu thilhar sa tak tur ani an mani chu malo ma se ramsa te chuan san kuin an vel renga thamo lo le ral ti rengin san khatna chu an mangaliam ta ani jing alo ni an che sura tanga ni na nep chu san kuin thingkung ko chuan ading tlewa thaka an che suna lama nep hian achup so khlowin amut chuan achup na tho chu achol zela to chamina thimai dona chu wang chuan dam khu chu adu ani chuan adin reng angai ani nialo chuka africa khomol puyemi kalahari thaler zat chu adan adang zarmai boruak chu asain alum ha hle a anmo masaber chu tuin tur ani mase tuin tur engma an nei lo an bul hnai ala chuan tui han choi mai tur omlo chiang hle mai boxi ti thei dang omlo an ti thei chun ber chu daitla na ala chambang chun te atanga andang ti no na khop zon chu ani andang no na tur tak ngil po la khop har te lunen leilo te ya chu thaler ni sarum ru chuan chung dai te chu ron em holin an na te chu aron en ro ha zung mai boxi bei se bowin mang an thlak tak zet ani an mo masale an be si om chun chu an transmitter signal pek chu lo dong sung tu te hena tanga chan chu an chu ani chu la rin ain an na ri si thonarian ri a thona po an hmangei mai ma se van doi thla takin an ma ni zong tu te lo ni lo hlau mai be dong takin an veiliam ringota an transmitter signal pek chu tun thlinga achang tu an lom lo chu karl ngai athatalo pilot hena chuan an transmitter chu athalo ani lo mo ti in an zot de a achana don chuan a passenger ta thin atirim chiang hle an thlona chuan transmitter reng alo om ho lo mai alo ni
pilot hi dem ngot thei ani bik lo na lai oma transmitter hi Botswana chuan an ngai poimo hlea thona an vu ngei tur ani ani lain South Africa rama ero chuan chuting dan chu an nei velem lo tuna an thlona hi South Africa rama registration ti ani wangin transmitter hi an lo vu alem lo alo ni an van doina alakal tluang ri hle beisina dang lo omle thei chu an tumram an thlen thei tak lo awanga ngai chalo anam chuan an thlona kong chu ron chuya ron jinson chu ani a masa tun thlangin chan chuk tu mel chu sei lo an thomri tak ngil po riat tur alom si lo chuti lain linet le nep chu an din mun a chetul tul mai si chuti chunga tran pui tu lo thlen hun nga top mai chu kral chun tikin a retalo engpo thling don se tran pui tu zonga che chu chu tumta a thian te bola an sei chuan tha an lo ti pui lem lo viawa chuti rolin a aya tha zo kong dang an te chuang si lo mike chuan kalo zui veng che ati ta zoka mase mike po hlim tur ve bok ani nen posta ko ta chuan at ta zoka posta le kral tu chu tran pui tu zongin an chuak nga mike chuan hlim tur chungin ama aya din mun chele chong linit le nep chu lo en kol pa in alo om pui dong ani Costa chuan an kal tum na khuwa mountain ma game za sumnga vela an ti sul ni in a chuta game za sumnga ani chuan marlam panin darkar khata game nga zelin kalta ila ni khata darkar riat kan kal chuan game somli kan kal mananga nil chungin mount kan thleng theyang ti in ro manade chu an siam ta a ama theng bera chu tha ti in chumini lala chuan chan pui tu zong tur chuan kar le Costa te chu an chuk ta hala ale lam le lama an din hmuna kherin an mo phuna asang hlai mai mike chu linit le nap ta tan an dam ko chu thena chun ani lain kar le Costa te mo phuna asang le zola vandoi thil tuwa an lo tlum pal hlo ani chuan an chin dang de chu kala hari thaler ni sanun rong tak chuan leilo te ya iral ngei don si kar le Costa te chu an han chu pata tangin harsat na an tong hala kompas le manro dang engma kin tu nei lo ta chuan kailam nge malam ti chu an zo na masaberani Costa chu pilot ani angin kal chuan an omna chin chu azo te oringa ni masela Costa chana chuan atilung oi zo lo Costa hian engma arbik lo ni in angai ta a ti chuan ristak mek mawin van ina chu azonin an zong ta ani chuna lo niya borok chu alumin ni la chu asalai maya borok lomlam chu 40 degrees Celsius aya sang ma ani a rin turan mo an asangin rin tula engma an nei der silo jingkara na adai tla an fop ti mai lo chu bi farkhat po an ka alut lawa aban ka ngatunga tui film chu renga wang chuan lenit chuan midang zong ain tui ammo na anasa si an be se chun chu kar le Costa te chu ani Costa te po an kal zela an ni po ni sa le kulum tak chuan ati chawe hle in an tui hal tak zet ve thawa vani thlak takin sai kong tluang an mut hlau mai chu chuan tui omna roi thlen thei ngei bei sein chu kong trum chu an zo ta a an bei seng ngei in tui chu an va muta an tui mu ero chu atui hnai lovin tui hok ang mai ani du thlan tur om chu hek lo le kal tui hal to lo tuk chuan akut khorin an in khol maya ma sen tui mu chu a melen ai ma chezo lo lan cheu abal mai pialama arim alo chekher mai zunrim chi ani sai ho zum tling khom po ani ma ana le an tui ma na san to ema wang le ti dang mu tor om chu hek lo har si tak chuan an lem lui thei rama lelama alinit po atui ma mo tu chok na ani bei sein mai chuan du thlan tur dang nei hek lo azun chu aloin tira chu chuan reilo te tal po linit chu om anom de thei a bei sei ani adik na chen oma zun hin reilo te chu tui hala anem ngei mai ma se nu le lam zela tan chuan tu hlom tak ani ti kan fiat cheu to ome kar le Costa te po ni le ngan kal nu chuan an chau tong khong ta sai kong tlunga chuan han chol ve ringota vandoi thlak takin sai sulana tong zui hlau ma se chu sai chuan ti la tum lavin an tom bu ka tang chuan a chuk maya chu adu to ka vandoi kara an vani hle zana lo thleng le ta ro oron sur hlau mai vani na ani kan ti rolin mike ta chuan boinan hezo chu ro chuan ron thlena thlona ke them noi mang chuan a thei angin ro chu do khol tumin a boi hle a chu ti mek lain chu ro chuan an me chem chu
ti mit mai la buk si an mai chem amit ani chuan chung lai ram sakau ham tak tak lak ata chu an him don hau si lo an mai chem ami lo nan aku na zongin mai chu aboi jak jak le mai bok om pui pani te hliam na tak tura cha thelo an ni bok si mai po hliam nei ma ni se an pathum him na chu akuta om ti hri in ana chu angai pai mo lei thelo ka le costa te poin ing tin tin emo hasan hi na chu mangjawin ni thum ni jing alo thleng ta a thi takan kang nu poin mihring nu ma reng reng mu tur alom lo chuan karl chu atilung ngai chan ta an kong zo chu aring hlel rum rum to costa hena chuan an kong zo chu adik mi mo ti in azot le thina costa ero chuan adike ti in alo chang mai zel bok karl ngai ero acha thei to lo an kaltum no mon chu an hlat tul tut ni mai hian ret oni chuti rualin kalzel mai lo chu du thlan tur dang ero om chung lo karlarin dan chu alo dik chi ani costa khan mauna tanga chimlam kem za somnga vela an chu sul ni in nga ya chumia wa chuan malampana kaltum ngar ngar an ni mase alo ni hau lo an che chuan mun hi mauna tanga ko chaklam mel za somli a hla tu ma chen lo na mun a dai zo ko lo ni chu wa chuan ani ihring nu ma engma an mo lo na chan eti lai hian an ma ni chen chuak le zong tur hian rescue team te tir chu an lo ni ve to boka chu ero an ni hian engma an thelova chan pui tu mo be sein an kal ngain an kal mok mok mai ani boru omdan chu a chetel tel abikin linit din mun chu aniam chak leya akha to kin ni ko salawin a om ta zeu zeu mai mai chon ti har tumin a bai fat fat renga chu ti lain ne po ni thum le zan thum lai mai thingrin chanin a ding ta atlu khun hun chu achupin na atho thei don lo awanga athi hun tu chu ani mai si achaw to tak seta angai tu na thlengin a boi zo ta amut tlem tuk awang de chuan thilmu sul ani fobok lau thona in na tlak buak bok nen chulai hmuna chuan om thei talo kaltumin a chuak ta a kalo tura maikin a chat lom lom po chuan om ji ani lo chulai hmun chu achu san vele ta ti thei dang nei hek lo le mai chun riluna takin a en liam lo thei talo ma se tui po athen ma in lep chuan mai chu aron awa tui ka hmuni aron ti tamai ne phian mu sul tam tak nei tak po wangin mai khian oi mai harsa ti viu ma se awa kal chuan ting koronga tui lo tling chu awa muta an tui hal ti re na khop chu ne lo ma se andang no na tham lo tling po chu an tan chu mal som na atling ani karle costa po chuan kal zela ihring nu ma mo tur alom lova tuin tur far khat po an lam hek lo kal chuk tura thutlu na an siam chu an ti dik lo amni ti hialin an ril ruwa zona alom chanta ni liama zana liama ni lina jing ni po lo chu vele ta a linit din mun chu athalo tel tel mai aban kang hliam te chu tit ek chana chu chuan an be don na ati zwala san chuak tu te thom reng reng chiat tur alom chung lo karle costa te la an re mak bai bok nen karle costa te po lakal zela rile mihring nu ma reng reng mu tur om chung lo motor thom si in anin hri a mu tur om chung si lo an kal thui to ngai tu in mason na reng reng om thei si lova kal zong an kal thui to khop mai mel somruk set an kal to ma se sai kung tuang so akal an wangin an sai kong zo chu zigzakin awmani ti an rasilwa ani na taka chuan mel somruk zet kal to sin an che chuan hmun atanga mel som ni ahla a chau an la om ani leloma po an be sin chu be don na in alo hli ku ve chan me ka mag ber po chu a chaw ta tak zeta anu pile a thin pa te chu akuta om an si sumi ten kol tur po chuan tha anei ta bik lova a be dongin amang ang tak chet to ani anun na chula ka helai mona hian engkim ti top mai chu adu man hial ani masa ngai dan thar anei le ta zoka helai mona hian san chuk tu tur an local lawang thi turin in bo se zok tur kan ni ti in linit bola kala an thi hun nga mai chu tha ati ta zoka nakina an ruang ron mutu te an omani thlau chuan chung ho lo mo tan ti in thu siek te an hu chia chulai huna chuan ramsa ten kan ruang an put dar ma in rei tak damin kan omani ti te an ziek tel bok ni nga na ni thleng ta karle costa te po dang ro dang char
chau tak chung chuan an kal zela kong peng an pole ta khuizo nge chaw tur ti po chu horis angai ani than sual hlo chuan thalera tluk hlum an mabak ani si thutluk na chem har sat tak ani atopa chuan tinglam chu an zo oris ta che chul na hmun lama chuan lenit chu taksa chu chau zual zerin zoi zoi in atlarau chu na taksa chu achu san mek ani chuti lain nepo abang bik lo ani telin liam tor chu ana tial tiala tor zo har takani ta mai po chuan mabak to in a hrilawa an thi hun nga a le chara mut top mai chu ati thei chun ani veta ani chuni savol vol kara chuan kral te po an kal ve zela be sena bozo ti to an ma ni nge po anin ringam tame ulawa kal chuan thingkara tang chuan rim ngilin tak ni om tak amo a chu po ati nge em ti achingam chung lo imasila kong dang zo tur chung lova chumilam chuan panta a an han kal nai chuan in ruang am ni om tak an muta a an nai zela vani thlak takin sapel mi tu chulna in lin tak mai chu an muta hlo mai helai mun mel somthum biala inom chun chu an pan fu hlo mai alo ni chuin an han lu chuan mai chela no pang tak mai chuan a chanchin bu chelai king chung chuan hlo mel takin alo ena kal chuan an chanchin chu an sei zung sungin lo turan ni lo thule chanpina an mo thu sein chanpi tu ko saktorin an ngen ngala an tui hal to tuk chuan chulai hmona in tu lom chu adil podil boilavin an in hal khol khol mai bok chu mai che chun rang takin biaklat namang chuan chanpi tu cho ko sakna a chan chuan na tho nan chuan tu a in ko alo tlai to si atu kho en an nga alangaya angak tu ta chuan san khatlek po chu chatuan tu karai ani nge engle aniruk na sing khu alo vale ta chan chuan ni beisen nei to lo anti hun nga ka tul chara let ngot to maik te po an rong ei tum chunglam sawa mulukal te chu an lo in lan chan ta a relo te hnuwa malo ka chuan roi ro pi che tur an nei ti fe in an thlo wal mu mu pa maik te tan chuan atlum thla mot lo ani chuti lai tak chuan khovela helicopter thom ri moi ber mai chu an reta weitam an lo mu sual le an lo ria sual to awangin tira chuan an ring mai ngam lawa ma se chu ri moi chu an lampanin alo thlok zel atopa chuan chan chu in anom ve don ta an mani chan chuak tura lo thlok te helicopter nge chu ni in chulai hmuna nge mai chuan alo tum ta a an mu sual ani lova an ria sual po ani heklo ti ngei to tura in ngai tambe sina po nei to lo te chuan an be don to pa chan pi tu an nei ta hebo zunna le chan chuan na hi Botswana Defence Force tena chan chuan na an tho zonga hau tak le lian ber ani a an thlona tlak na hi an jin konga changa peng ko in mun hlataka ani awangin ama an zuna po khan anu mazo to lo alo ni he chan chu an ni na hian ral hian chaw moi phu hle ome an che chuan na hmuna khan chan pi tu zong loin om tareng se tuma hi an dam ka chok lawang ti achiang hle ani linit liam tor hi alo na hle maya khatte mo dum do ina enkol ni in voisom pali lai mai aban chu zai ani a chumhinua thataka dam chuakin apasal mic nen hian fa pani nei to in tim takin an cheng ho me kani nepo aliam chu enkol sak ni in thatakin dam ka chuaka tuna po hian anu puinen Botswana a anda cheng chun som reng ani alpo thile dam kara an omlai po aril rulu tu berle aril ruti ha ber tu te afate selian lai chu lim takin a thlir thaya chuti lain pilot costa ero vanduina an to atanga kumni nule ka aboral zuya athina le ache chuan ero hi chu kum khaina anei lem lo ani